le chi bai vek le MSR Fitness Center kan lo lo ma chu coming to Stephen ania fitness trainer kan ni voina kan ti lan le tur chu pull up ti dan dik tak le chumi atana kan share tur pe mo te kan tar lang le don ani ama sabera kan ti lan tur chu active le passive stress jang lamna kan thir ho le dona chumi chu enge ni kan thir chiang le dona enge a tho dan te le ati dan tur dik tak te kan thir ho le doni ola tuna kan lo mulai me kang hian passive stress le active stress chu dang lamna kan lo thir ho wanga active stress cha chuan kan dar hi tia khati chu apiang hian active stress ania tin hetia ka dar khata ka hiam apiang hian passive stress ania chumi chu active stress cha chuan kan muscles kha in engage a contract turin in ring to a chumi ba ga chuan kan muscles involved tur kha achikimin aron in ring to a chuan passive stress cha chuan kan shoulder hi kan scapula hi contractions in a kala chuan full range kan pek he me ba ka muscles full contractions kan pek he chumi chu passive stress le active stress dang lam na te chumi ola tuna kan lo thlir ho le tur chu beginner level ta na pull up ka ti dan tur te le kan shria tur poi mo te kan lo tar lang le dona ati dan tur te kan lo thlir ho le dona ni ola tuna kan lo muta kan hian beginner exercise a chuan hetian kan lei hi kan rap je langa le tang hian kan zuang chhawanga chuan mo cha kan sukhlanga chumi chu eccentric kan tia a chukthalam pangha kan control anga chuna cholam panga khan thei patopin kan zuanga chukthalam pang control anga control dewin mo cha kan sukhlanga chuan kan ban hi angil nge turania khata tak khan active stress le passive stress dang lam na chu kan hre do dong kani amma sa kan sei to ang khan ola tuna kan thir ho le tur chu close grip le wide grip adang lam na te kan lo thir ho le dona enga tan nge close grip hi ti le wide grip hi enga nge tho level ta kan lo thir ho le dona ni close grip pull up kan tia chuan muscles involvement atama wangin le supporting muscles atama wangin a all sambika baka ilo kan primary mover kan tia chumi chu kan muscles pui ber kan tho tir tur ber kha khami kha involve at dan atlem de hleka chuan supporting muscles secondary mover kan tiang chi ho ha khami kha tlem in involve tabla de hreta wide grip pull up a chuan kan primary mover muscles ho kha I involve tama wangin ahar sa a tin kan secondary mover kan biceps ho te khang ho kha I involve tlem de hleka wangin ahar sa le zuala close grip le wide grip dang lam na te khami kan chi ho te chu ni tuna ka lo tilan le tur chu pull up ti dan dik tak le na kan ti dik lo fo ang chi ho te khan ti ho dang lam na ka lo thir ho le don ani pull up ti dan tur dika kan shia tur chu nisinda kan lo soita passive stress le active stress ka kan bang tang kai tur ania kan ban hi full range of motions kan tia chumi chu kan ban hi kan khai thi thar thla tur ania chumi chu kan ban hi angil tha tur ania chuan nisinda kan lo soita passive stress le active stress ka khami kha kan bang tang kai anga chuan kan hnung jang hi tlemin a er de hlekanga a arch de hlekanga kan om hi kan phola anga chuan kan pull up chu kan lo tan to me don ani chuan pull up a kan ti dik lo tlang pui da chu hetian kan ban hi kan tingil lova ba kha kan hnungza hi kan ter lova heta hian kan muscles contractor lai kan latissimus dorsi te khami muscles back muscles ho kha a contract lo me ba ka kan full of range of motions kan pek lo wangin kan taksa kha stress ana sabika chu me ba ka chuan injury te all sambika kha wa khan correct posture si ti sham itumangu ole khan de kha tuntrum kan program pull up ti dan tur dikte kan lo en thei te chu ania khongai kan channel hi mi subscribe sa ve tur kan so